ole clear tu te chibele vek ule tu tuma chuan hei tun laia aron lar le em mai pida dui kan hria a fa te a mizo tong an thiam tha thum lo an thiam chho ve mek ani aron ti chho chungchang ron viral chiam ha kan thlir chho ve le dona ani hi a mizo mei che zai thiam zong zong zinga chuanin a chuai thei lo a thiam berani sanga tlin boxia onal boxia tia tam takina an du ber kha lani meka amaro chu tun tuma an komna a aron soi hi mi tam tak an thinarim khop ma chu tirwal inside lb kan ron soi chho dona pida dui bi khi sabrama omreng an nian fate po sabrama sailiana khatinga piang te khan nia poni sela video hi en ma sapotang kan thiam to ui english ten thiam to lu to kan temo soile te thin la ka faten mizo tong a he an thiam chathum lo an thiam ve thowa ma sen tiang he min soi te hela ya mizo ram piang sil sap trong rir trong hin tom lu to khoi shem inga tinge ke ma chu hi min dem le lo dem to su lo dem to big te su ale ba ka tu lai pe se hi an thiam ve to nia tu lai pe chu hey school no pang kumin zang class moi ku class zang kha class 5 angte po an cha za ho ning kom chan sap trong he rin anin be to hey I girl ten in ti to hey te mizo tong bia po ni an shito chuang big lo wi shia me mizo ram mi le nga sap trong te hi I ke ma hi min dem cha la ro ma si mizo trong hi tha mi a chuang lo bina kha chuwa chuan nu da du hi in lo dem sak next sim ju di lo dem to so a chol hi min dem lo tak tak hi chu nom ve mo ma se min dem tu kha min dem don thoi nga perfect po ni la te mi shin ka zo ma adu ti khanin atom na lo dem to pula chol min dem ro ai kan dik lo na chu min dem ro chol te hi kan nim ti mama tunami khani ya pori sela ngai dan rang om thei do na ni ti kha chiang view ani ti khan pida duin ron soya mizoram a piang le selian nge pon a sap tong hiran mang to a ke nil lir min dem mai haron ti lai ti po kha adik view mai ani chu ti rolin hapida duite lela ma chuan mo side e lampanga chuan in ti la ha sabrama oman nia kan hria pasal tenen ayan zonga ti khan anom chawa an fa te po mizoram piang nilawin sabrama te khan an piang selian ania mizo tong an lo bahla deuh ani po khanin tam tak chun an hrathiam ani mizoram piang nge pon a sap tong hiran manga sabrama piang seliana ommek tan phe chuanin ke chu ka dem lo re ti tok kha tam tak anom nuk renga chuti rolin side bil ma chuanin tam takin mo enge an thiam lo chan an di aya omrei to te po an tu le fa te sap tong thiam tak tak maro chu mi zo tong thiam nal mmc te po tam tak an om lom pida dui hian an zirtir thalawani karinga ni tiaron soyang chi te pida dui ron dem vak ang chi te kha tam tak anom boka ti khan side a le b kal chho nuk me ka ni o helaya semiral te intina aron soi hi kan chhir zuenga ani na taka chuan ademom ve bok ani sa pachal an ni emo chinese an ni emo vai po ni se pasala nei tamai hi mizo mei chia te a hian an om ve tanuala YouTube emo FB emo channel te po an nei hloma kan hria chutianga namdang pasala nei chung chuan an fa te mizo tong thiam tir an tum tlata an te atangin an zirtira a thiam po an thiam mai renga kan hmuwa kan hria chuti lai kara mizo nu pakara piang nge mai mizo no pang dik tak ni si in ram danga hanoma wang maya mizo tong amikamak an hремang lo mai kha chu mizo kani intitan chuan thik thu a chelo theilo ani pida duile pushwai te thiam lo leo ani abik takin mizo mei chepiang to zinga zai thiam bera kan ngai le aya zai thiam hi mizo mei chia chuan an piang le to lo mayang a kalo ti ve thin pida duilarin digi khiang te ngai mai hi alo thiam lo hulu holani tin ron soi vele ania heti angchi comment site ele b hi chu Facebook ate YouTube ate share tur hi tam taka omani amaro chupida du ite pong po fatem viewe mo mizo ve ven ni an faten mizo tong an thiam theilo an thiam lo ani chuan an nu pa an thiam lo to pani tia tong kam moi lo puipuya vak te kha chu atul ber lem lo ti kha kan hria tanga ya he mizoram chunga po han en ta ila even lian de olek engmoti huk angchia chuan sap tong hi ani de vek to mai ni tiang hian mizo te hian mo kan tong hi kan mang uar lo tel
kan ti bo tel tel mek an ti te po hi adik na lai tam tak hi om chho nuk to ti te po kan hri tanga yani apida du ite ti han sabraman oman fa te sabram a seiliana school te po kal chhawa khatianga an ni laya khanin dem omna lai kha chu an nge ani ti kha chiang veo ni amaro chu tam takina kan rin dan mo kan soi bong bong ang chi entinan an thiamloh topani an tinge mizo le mizo inkara faron piang ani mizo tonga thiamloh thei zok tia tong kam na pui puya kan soi ang hi chu atul ber lem lo thina ni entinan pida duite hi anin a thei topin an fa te hi mizo tong an ziratir tam ve te po kha ring ve tho ta ila mo khalaya sap tong ringot ta khatia an kal chhawa mizo tong ngai nep talu tuk ang maya kan han chhuwa zek ang chi lai hi chu kanin en fia zok te po hi ngai khop mai an pha kang tokin mizo tong kha an ziratir ve lu tuk ang ti te po kha ring ta ila ta khan etinan khung la ya phei chuan mo mizo thrian ang chi te du hun huna mizo tonga han bia ke mo mizo tong han ziratir tak tak tur te po khan hun kha du anga nei te po kha har ve mai thayani takhan eng har sat dange eng ang inge an buai thin ti te kan ngai tua pui thiam te po kha poimo khop maya halelama chun mi tam takina an dem na lai te han ngai tua chunin om ve ngoi thowa tuna alisin akomna aron soi chuadan akha mo mi tam tak beng aver em chan khani ve tlat mai ne ta khan an thiam thathum lawa han ti deuh lo khanin enge moi zongin kan zirtir me ka thei top kan suam me ka ni amaro chu sabrama na chu abuai thak na chela tam khop mai tiang zonga alo thlir tu ti ta na han ngai thak nuam deuh tur zong khan ron soitang sela chu tu nanga in hial na social media sup me ka hi azia deuh pori numa chuanin hei kan soi thina kan hriat vek pori numa tu nang generation a phei chuan enge mo hleka sap tong kan zep tel lo thei to lo kan ti don nge ni kan fashion chi khatani kan ti don enge mo lian deuh hlek even lian deuh hleka chuanin sap tong hi a rizing ta em to mai ni heti te hangai to chuanin kan pian thar mo kan in siam thar hi apoi mo hle to ani lo chuan nakin loka chuan mundang fore na chu soi lo mizoram chu nge tu le faron piang zel tur te po hianin sap tong hindi kan ti te anron ura chho tel tel anga mizo tong hi abo tel tel ve thei thawani tu nang renga kan kal chuan ti hi kan hriata kan ngai tua uluk te po hun viau to ani epida dui na takalo wa dema mo voini thlenga mo side ele bi social media in hialna reng ang chi hi chu la nep te ni thei tlat ani ti khana soyang khan mizo tong te pon thiam chho me ka aron ti thei to pan chuani chuanin an thiam bel chho viau tur po han ngai ta ila zong han ngai to hian mizo society engkim maya hian in sap tong kan zep tam to le dukte mo heng hi kan vai mai hian in an fia hi kan ngai em to ni oi ta hian khol zin mai ti hianin ka hresual palnge opida dui pasal hi mizo thauni in ka hresia an fa ten an nam tong an thiam lo ani chuan mak kan ti deuh america rama le mundanga then khatte mingau pasala nei te po anom ve nuala youtube pa po kan hmuin kan lo hre ve ani an fa komphian mai kan rama no pangte hian ina po english an mangfau mai kan fa te angei po ma se mizo trong an thiam tin aron soi ani a comment chiar sen po ni lo ani heta hianin zorum nuam ti hla sa se mizoram du lawin afa te po mizo tong thiam tir tummi lo se enge so tang atiaron soi zek ang chi te anomai po ni sela ye kan video khani kan soi chiang to khom mai tu na khanin an mani na pui va dem khanom ziom lo ani kan vai hian mo kanin en fi anga ya mizoram chung nge mizo tong thiam bu mal lo te hlei hi an dem zo ka ni te poi kan hria ta ngai ani eng poli senge in hudan in rilruwa alan dana kha mo comment lama khanin in lo seilang vele hrim don nia kan thiam to ui english ten thiam to lu to en te mo soile te thin la ka faten mizo tong he an thiam chathum lo an thiam ve thowa ma sen tiang he min soi te hela ya mizo ram piang sil sap tong rir tong hin tom lu to khoi shem inga tinge ke ma chu hi min dem le lo dem to su lo dem to bik te su ale ba ka tu lai pe se hi an thiam ve to nia tu lai pe chu hey school no pang kumin zang class
mới cụ class ra nghe khá class 5 ang te po anh trai giờ hồi nên công cho sắp trong hết đi nên beto hay girl tên nhìn tito hay tụi lại Gen Z trong anh sẽ tổ chuang bị lâu sẽ thiam mình Mizoram mà mình sắp trong thế hi cái mà mình đem sai là rồi mà xin Mizo trong hết hả tham nhá chuang rồi bênค่ะจะว่าจ้าหนูได้ดูที่อินเราเจ็บสักเด็กชิมเจ็บดิเราเจ็บต่อสู้อ่ะจอที่ mình đem lâu tắc tắc khi cho nó về mà sẽ mình đem tôi chắc mình đem đón thôi ngã perfect po ní là àแต่ไม่ชิงกันตัวมาอะดูดิค่ะนี่อะตอมนั่นเราเต็มตัวเราพูดละโจทย์mình đemรู้ไว้กันดิกโลน่าจะmình đem โจทย์ที่กันอินติมาม่าอินติมาม่าเลยละจอนี่อีเฮ้ยวันนี้กัน